US President te chen na White House a invom lu to te zinga President Abraham Lincoln a tluka paro puile chanchin nga hi soitur antam kher lo mai the chutia chanchin soitur nga ta chuan paranormal le supernatural lam hoi de ung chanchin po anei nuala tin ama Lincoln a ngei po kha thilmak le tharau khovel lama tuimi ani reng maya a thi nu po khan a thara mutu nia in soi mi then khat anom tlat maya amaro chu hetiang chanchin lam hoi zonga thu the dar hi khovel mit fukna huai tu ro pui an ni na zona thil in me lo ani wangin puanzar ani ngai lem lo Abraham Lincoln te nu ba hian thil mak le tharau khovel lam hi an boi pui ve viau ni na langa February ni somni sang khazaret somruk pani kum khan Lincoln a fapa kum som pakhat mi Willie Lincoln chu typhoid na na wangin White House a athia athi atanga reilote a fapa Willie tharau chu White House chunga staff member thin khat chuan Grand Administration ate an hua tin Linda ba Johnson ropi po in chiang takin amhu ve nge ani hemitum hian President Lincoln a chuan a fapa tharau chu biak po dan kong adapa tharau bethiam an roi hialani soitongin President Lincoln a khan chanchin mak tak anga maya ka hlumani ma deuh khan maktak main athi lai burok kom dan vele aruang an song bol dan vel chu ama ngein mumangram le zela alo molok sa tlat maya a hlau hle nge a chu chuan atirila athamna sa hle a angai atha thengang lova a to ba chuan a thian thaber wat hi leimunale anupui Mary Todd Lincoln hena amumang magdang lam tak chu a hril ta nge ni Lincoln a chuan amumanga thil mo chu ti hian a soita a ni som liam ta zan khat chu kan tlangwalte indona hmuna tanga thu an ron thon chu kalo nga wangin kamut lai hreta ka chau deuh awangin kamu hil zui ta ngal maya reipo kalamu hil man lawang tia chuan mumang kalo neya kamu manga chuan ka omna hmunvel chu alo re thiap maya chuti lai tak chuan in nit hlop le mithinga ya room le dabri chu ka hreta a ti chuan kamu manga chuan ka khumatang chuan ka thowa stepa chuan ka chuk thata a July thomri reng hriat tur oplo na hmuna tang chuan na tur le tap thoma lo chuaka nima sela chung na tur le tap te chu an hmu the der silova room tin chu kahanin kwala mi hring tu ma hmu tur anom lo nima sela lusun mangang tabri chu hriat tur awm reng boxi a pindan zonga chuan light awm veka a eng vek boxi a ma se tu ma hmu tur anom boxi lo pindan tin mai le chulai hmuna thil om engkim mai chu ka hmu than vek an ni a makti takin mi pui mang anga tap ho te chu ka zong zela engwanga tap nge an yang le abahan rap thlak e chu thil rap thlak tak mai le ril ru dep tak mai chu hre chen tumin is ruma chuan ka han lu ta chuta chuan makti lu tu ka wanga min timur sung thei tur thil ka ba muta ni kama chuan do kan moi taka chei awma chu do kan chunga kuang chunga chuan mithi ruang pakhat hi mithi thom hnoa tuamin an lo zala chu ruang holvela chuan veng tu sipai te chu andinga chu ruang puana in khu chu mi puite chuan lungchetaka thlir chungin an tra tlok a he White House a thi hi tunge ni ti in veng tu sipai pakha chu ka zota president ani phiaru tuina thatta ni ti chu chana ka donani chuta lungchewan kaya ring taka traphut ri chuan kamu mangara matang chuan minti har hlol maya chumi zan chuan kamu hil le to lo khuma katlai war ta zakani mumang mai ma ni se maktak mai in chu thil chu ka ngai to na tang chuan athi thei ta reng lo ani ti in amumang chu hrilta a US President Abraham Lincoln a hi hemituma amumang hian atham na sa le a om nuama om lovin huna manga nidanga chuan mumang hi aring ngai lem lova ma se he amumang je thi chuan a khoi dan adang hle mai he mumang amana tang hi chuan aril ru anuam thei to lova kar kha thajet chu ajet theya ma se angai thallo ema wang chuan anu puile a then pa hne na asei chuak ta ni he amumang rap thlak tak mai aman na tanga ni som pathum hnu April ni som panga sankhazre somruk panga Good Friday zan khan ama phiaru tu John Booth chuan Lincoln chu akap loma mumanga ain hmu danang che chuan White House arwang chu songbol ani ta ni Lincoln ka hlumani dana po hian chanchin mak tak ain jep nual ome sangka zire somruk panga kuma Lincoln ka hlumani hnu khan White House a
hnathawk tu te chuan thawm dang lam tak an hre thin a zan lama White House tual zawl vela te chuan sakawr tawlai lir le sakawr pen ri te trap thawm le mihring rum ri te an hre thin a a bikin President Lincoln a room le White House chhawng hnih na inkalpawna hmunah te chuan mihring ke pen ri hriat tur awm fo thin ani President Lincoln a thla chiang taka hmutu ni a an soi chu Netherlands lalnu Queen Wilhelmina kha ani awm e Queen Wilhelmina hi USA azin tumin White House a thlenga chumi zan chuan President Lincoln a pindan hluia ariaka zan lai alo ni chuan rum kongka chu tuemu hian an ron kik dat data kongka awa hon chuan coat fualdum le adam laia a khum thin lukhum nen President Lincoln a chu kongkhar kianga alo ding ngoi reng mai ni an hmu zin deuh pakhat chu White House Oval Office pindan tukver atanga Lincoln a thla ron dak chhuak lai chu ni a thla hmutu nia insoi tam tak hi ama Lincoln a lam hnai takte an ni hloma tin President Ronald Reagan a fanu Morini te President Calvin Coolidge anu puite poet Carson Barkley Eleanor Roosevelt te poin President Lincoln a thla hi an lo hmu ve to ani President Lincoln a hi a thi khan arwang chu Springfield Illinois a rela phur ania maktak main arwang phur tu rel thla ghost train hi a hnu kum tam tak thlengin an la hmu fo maya alandan chuan rel chunga mihring ru ro korpola in thuam hi an chuang boka pindan hnung lama chuan Lincoln a an zalna kwang ni awm tak mithi kuang pakhat hi chiang takin a hmu thei ni in an soi bok ani President Lincoln a thi nu khan anu pui Mary Todd Lincoln ni chuan khati laia thalak thiam ming thang New York le Boston vela khosa thin mithi to te tharau hial po la thei hial ni an soi thin street photographer William H. Mamler chu somin White House le a chevel zongjong chu thla ala kwaltir vak maya chung thalak te aron chuamel chuan thalak then khata President Lincoln a thla aron langve tlat maya a pindan tukver atanga hnuailam a thlir lai te a fapa Willia thalaka a koki alo khoi lai te library chair a tholai te chu chiang takin alangani tin ama Lincoln a bedroom a alaka phei chuan Lincoln a hmel chu fi a thatak ani anti a William H. Mamler hi heng thla alaka wang hian nasa zokin alar pha je kani President Lincoln a thla hi sanghazukwa somriat kumthleng khan mutu nia in soi an lawma Lincoln a thla mununung ber ni an soi chu White House a hnathawk ho viltu foreman Tony Savoy kha ani ome ani hi hnathawk tura White House a alu lain kailon chung ber kianga chair pakhata Lincoln a thla lo thureng chu chiang takin a hmu ani President Abraham Lincoln a thla an lo hmu fo na chan nia an soi chu Lincoln a kha adam lai po a thil makle tharau khovel lampang ngai ventu ani wang ni an soi mau mai engbo ni se Lincoln a tharau ani emo a hmel ho ram hoi in larna po chu lo ni tate reng se thil mak tling pha ko pa thil dang dai ani wangin makti lo rual ani lo reng ani